Aw vawiin hi eh December ni thum kum sanghnih 25 World Disable Day a ni a vawiin ni ah hianin 14 Assam Rifles Commandant leh a staff te hmalakna in ih Serchhip bazar ah chhun dar 12 atang khan hun hlimawm tak kan hmang a zaithiam ten mi an tawiawm a Serchhip khawchhunga kan zaithiam te bakah Aizawl lam atang te in mi an rawn tawiawm a tin chu bakah vawiin hian host fel em em kan sawi hmaih theih miah loh Miss Mafeli Hlawn Do in min rawn hmanpui bawk a kan lawm hle a vawiin ni ah hianin hei khulaia kan hun hman zawh tawh hnuah ah commandant eh eh in helai hmunah keini ho Salom Spastic Society hruaitu te leh zirtirtu te leh kan zaithiam te eh chaw ei turin min sawm a hei tunah hianin an hmun kan thleng mek a an hmunah hun kan hmang chho zel dawn a ni vawiin hian hun hlimawm tak kan hman ngei pawh kan beisei a ni. Ih kan zawt ange aw aw a puzar te thil pakhat kan han zawt lawk che anga hei vawiin ni ah hianin ih kan hun hman dan hi kha tunah khan kan han sawi fiah ta a khalai khanin eng nge i ngaih dan i hmuh dan vawiin ni kan hun hman hi kha ka la rawh le a hnai deuh atang rawh. A lawmawm ka ti a khawtlang leh hemi kan khaw kan khawsakna vel hrim hrimah chhiat khawtlang tana chhiat tawhna awm lo a Pathianin a tluang taka kan program kan neih ang te min hman tir avangin a lawmawm ka ti. Umm a lawmawm e. Hetah kan ka kan first lady first lady aw heta hi kan kan commandant nupui a ni a a ni hi vawiin nia hei helai hmunah ah chaw ei turin min sawm a ih a kan lawm hle a vawiin nia rual ban lo te ni kan hmanna ah a rawn a hmunah te a rawn kal ve lem lo mahsela ih eng nge Shalom Special School naupang te an chet phung leh an nih phung zawng zawng ai a takin min hmuh ai min hmuh tir eh min min hmu tawh a chuvangin a chungah hianin vawiin ni hian lawmthu kan sawi tak mek maw aw a miss madam aw madam eh vawiin ni ah hei rual ban lo te ni kan han hmang ta a ni a rual ban lo te eh i hmuh hian i thinlungah ih engtiang ang in nge a awm tih kha min hrilh thei em. Oh, uh, it's very difficult to express honestly mm. uh, but बस ये लगता है कि इनसे ज्यादा प्योर लोग नहीं मिलते दुनिया में they are the purest of all and if there is anything to learn from them it is to live for the moment thank you uh, thank you thank madam you. Uh, thank you Thangpui te Thangpui te aw kan soloist ho Serchhip a kan soloist neih chu ka kan neih that em em Serchhip mai bakah Zoram khawvel hmawr nghing khawp a soloist kan neih te an ni a Thangpui hi zawhna ah pahnih khat lek kan han zawt ang a hei kum kum dangah pawh World Disable Day kan hmanah hianin nangmah ho a kan hman loh chuan khuang lo a chai ang chauh hi kan ni thin a vawinia kan hun hman danah te khanin eng nge han sawi duh te i nei em? Ah vawiin chu kan hun hman kha hei ka ka lung a ti chhe lutuk a kan mit te ka bun tawp a nih chu maw ih ka mittui kha tla nasa tia ang ih a kan piang loh hi Pathian malsawmna a ni a chuvang chuanin vawiina kan hun hman khan ka rilru hneh khawp mai a tin hei 14 Assam Rifle Commandant te leh a thawhpui te hi an chungah hian ka lo lawm ve em em a tiang khawp mai a rual ban lo te leh chhumchhia te tana an luang chhuak thei hi ka lawm lut tuk a chuan kei pawh in thil tihna apiangah min lo sawm zel ru ka dam a ih a rem phawt chuan ka lo zai zel ang. Aw aw le kan va lawm ve a a va thlamuan thlak ve aw Thangpui kan lawm hle mai i tel lo chuan e Salom school hi kan kal hlei thei lo a ni tih te pawh kha min lo hriat sak dawn nia. Kei pawn ka hmangaih vek che u ni. Aw aw le aw le. Le ka lawm e. Aw kan lawm lutuk e. He Mawia aw a pu hi eh kan bia ang vawiin vawiin ni ah ih World Disable Day te i hova kan han hmang thei hi Shalom Special School te chu kan lawm hle a kan dam chhung in kan hre reng dawn che a i thinlung a Pathian hmangaihna kal tlanga rual ban lo te i hmangaihna hi kan dam chhung in kan theihnghilh dawn lo a ni. Vawiin ni a kan program ah khanin eng nge keimahni sikul lam te pawh ih kan tih fel loh leh eng emaw te a awm em a sawi tur i nei em? कुछ बात करना है तो हम बात कर सकते हैं बोला और जितना हम लोग को प्यार किया सलोम स्कूल को बहुत धन्यवाद दिला और आज का दिन में बहुत thank you बोल रहे हैं दिन में दिन में तो अब मैंने क्या बोला मैंने जवाब मतलब जवाब देने आज तक दिन में कुछ गलत चीज हमने नहीं किया। Thank you so much, first of all, for inviting me there. It was a beautiful event, especially to see all you teachers managing those children. I, I think God has given you lots and lots of patience and very, very big heart that you're able to do this. Especially making those children stand on their feet, become confident, do changes in clothes, and then come back on stage and do it. And the way you, your other teachers together were holding these children. Some child was falling, you were going and helping him. It was it was a beautiful sight. I wish many more people in world become like you guys, so that world becomes a better place. Thank you. Oh, thank you. Kan lawm hle mai kha a thusawi kha keini aia he ih he he channel lo thlir tu te kha keini aia tawng thiam zawk in ni a a Mizo tawng chuan kan rawn sawi vek kher lo ang a amaherawhchu vawiin ah han 14 Assam Rifle Commandant hi Mizo tawng thiam ni se duh tawk a han inkawm hi kan chak a hetiang ang enge ih Rual ban lo te, thinlung zawng zawnga hmangaihna a rawn nei hi Pathian hnathawh a ni tih kan hria a. Tuna Shalom Special School te phei chuanin a awm hi kan chhawr em em tawh a, eng angin nge kan la chhawr zel dawn pawh kan hre phak lo va, Lalpa malsawmna lo dawng zel se kan duh a ni. Oh God bless you. Oh thank you. Ah. Tuna kan eina hmun hi Ih enge Assam Rifle camp officer mess ah a ni a hei an dining hall ah tunah hianin kan awm mek a ah vawiin tlai World Disable Day ah hianin mi sawm bik te mi tlem te mi sawm vel in tunah hianin chaw kan ei dawn mek a ni kan lawm hle a ni. Aw hei hi Shalom Special School teacher te an ni a hei hi Pi Lalrintluangi a ni a Pi Maumi te. A hei pu driver te ho te a pu se te a hei man fan ai te pu zar te te aw tlangval biak hlua te. Aw hei kan commandant a ni 14 Assam Rifle commandant in chaw dawh mek a hei ih chaw kan han an officer mess ah hei chaw kan han ei khawm dawn a nia kan van nei hle mai disable day a ni a. Awle tunah hian 14 Assam Rifle Officer Dining Hall ah chaw kan han ei dawn a ni kan van nei hle mai hei ka ei tur a nia kan ei ve ang e. Van neih thlak hle mai. Thlalak pa ka in maw? Tuna aw tuna kan awmna hi 14 Assam Rifle Officer Mess. a ni a hei building hei officer mess building a ni a aw helaiah hianin ah disable day vawinia hman a nih na zarah ah hei chu inkhawmna te ka tel ve keipawh kan ei phak loh. Na hmunah te chaw kan han ei ve a ni a hlimawm hle mai aw hei nula zaithiam te pahnih pawn haw dawn a ni. A hmun hma te mawi hle mai.